Ahh khumpui sul lo her chho mek a kan nghah christmas lo thleng dawn a ti hian ahh i twenty atanga pick up pawh ni lovin ahh a four wheeler open air open air lo a 407 thleng pawn a cement a rawt ahh christmas thawmhnaw ilo a ran lu chi kim nen lawm tumna boruak karah mamawh zawng zawng lei rual a za tel 20 linga tel kha a insuih khawm a tihian Aizawl pa ho pawh tukverh an dak vung vung a an in a reh an ti tan tawh tunah hian ni 20 a rawn kai tan a tihian thingtlang kan hlut lai tak leh thingtlang boruak san lai niin ka hria hei hi tuna ka rawn vlog hi ah Ramhlun North Aizawl 2019 December 20 first chho a ni ta vawiin hi chu chu a sar huh thleng chho tan mek a a vawr tawp a la thleng chiah lo a ni tihianin a then sumo ah a sumo zawng te tihianin ah kan ri sup sup a khawpui pawh hianin hauh enah min en lo min hau ngam lo kan au chho a tihianin a chhuak mek an awm reng a hei tihian hetah a motor siam na chinah ka rawn la a hetah hian a chhuak tur tho bawk. Aw ti he tlamah hian an her leh ta ila chhuak tur tho bawk tikhanin a mihring khian kan daih zai a mihring lam passenger kha chu demand a sang khawp mai ihh passenger lam atangin motor demand hi a sang a motor lam hianin supply a sang tih hriat vang hian an induh ve hun lai tak te pawh a ni thingtlang ti nuam tu ni e heng te te hi amaherawh chu ihh kum tluan chuan chuang khat tur chu kan awm leh chuang si lo vang. Amaherawh chu heng te te hawna tur nei nun kan han neih te hi van neihna a ngai ila ih khawpuia a hausa pawl kan ni pha si lo hawna tur khua nei chuang si lo dinhmun tam tak an awm ang khawpuiah hian khang ho kha Mizoramah chuan tunah hian slum area awm hma bak an ni mai ngem aw tih te pawh ngaihtuah ta ila slum area awm tam tak kan tih rawn ni chho tur te hi ka thlir ka thlir hian khawpuia lut laklawh si thingtlanga neih nei tawh si lo khawpuia zuk in hai kaw chuang bawk si lo kha a ni ta khawpuiah chuan engmah ni lo tur.